Chibaile wedding zin kong tur hi zembok tangin bak tong ania kale March niriat mai hian bak tong khwa in neina ro pui tak mai omdon ania bak tong tlangwal mel tha le lak em mai chuan pangzol nula mel tha a chhai tlu hlau maya chutah chuan ke ni pokal turin kan buat saya kan kal dan turte mep mang hian kan in kai hruai dawn ania chuan bak tong zembok tu bak tong hi kilometer somruk pakhat ni in tlan pawngah tlan chuan darkar hnih le minute som panga thlen theih ania amarawh chu kawnga chhiat awangin darkar hnih le chan ve vel chho deuh te pawh darkar thum te pawh thleng thei turah kan han ngai a tin bak tong hi ke a kal anih chuan darkar som pasarih le minute som li pakua kal a chhut ania tichuan car a kal kan han tum ta a tihian aizawl star lo lang hi aizawl an ta a zembok atangin kan han tlan tan ta a tichuan hetah bung bangla alo ni le a kan tlan zel chuan hei kawng hi zizak mai a tuirial zel niatin kawng hi kual mai a kawng pawh che hle tur a ngai ani a tuikhur lu alo ni le a chuan kan tlan zel chuan phaibawk piah phei chu kawng hi hei a ching chi vet tap mai ni hrui in vial ang tap ani tichuan ceiling ania ceiling ah hian chawl te pawh ngai maithei a thingpui le engemaw han in hnawh pawr te pawh ngai anga tichuan kan tlan zel chuan thing sul tlang nuam thleng chho anga chuan hetah thing sul thliah ani chho le anga aichal kawn ania aichal kawn kan pelh hian saisi veti farm hmuh theih turin alo lang dawn a tin tlan zel chuan darlawng alo ni le a chuan hetah lungvel alo ni le a phul mawi chuan kan tlan zel chuan khumtung alo ni a chuan bak tong chu kan hahdam takin kan thleng chho mai dawn tihna ani a tichuan dawr veng bak tawng alo ni a dawr veng bak tawng alo lang leh a St Andrew Church te biakin alo lang a chuan Adventist Church alo lang leh a chuan hetah Presbyterian Velai Church le Salvation Army prayer hall te Presbyterian Church veng lun te tichuan a in neina tak tur hi khan zoom lenga zoom lutuk chuan a lang deuh ni kha Presbyterian Church veng laiah hian in neina kha awm dawn ani a chuan hetah Chuanthar Stadium alo ni a Chuanthar Stadium hi puchana pawl te enkawl deuh niin kan hria a chuan hei in neina tur biakin hi khan zoom deuh anga mi ngei hi an fiah lutuk vak lo a hei neina tur chu alo ni ta ani tichuan tluang taka zin kawng le he in neina mawm tak le hlim taka hi hman theih nan duhsak na sang ber khalana che